hei hi Venus planet ani mase mi pakhat hi chu planet ha chuan second nga chung lek po om ta sela ataksa chenghal vek theini ataksa chunga thi sen jam te le taksa peng sang sang te chuan an tur dona minute somni lek chungin ataksa chu akang min vek don ani mase nga ting he engthuruk nge he planet a hian in phu mangle kumsang kha zakua somruk pakhat khan Russia chuan he planet thuruk hi ria chua tumin mission pakhat an ruam mana sumtam taksengin khol pakhat an siama Venus planet lama chuan an thon ta ni mase he khol hian Venus planet alu rual hian shemmun tluk hian larap thak thil mu aneya chu chuan Russia mi thiamte mut mu atu tir theilo ngal bok tunchuma hian Russia scientist khan Venus a hian engthil rap thak nge an mu ti kan shedona chu thil wang chuan NASA scientist point chulai muna kal chuan hlau hle ani tin chu da chuan engthom nge an hriata an record ti te kan ngai thadona chu thom an hriat nu chuan Russia point voi khatma kalnon le an tum to lo ani kumsang hazakwa somruk bor vel khan Soviet Union le America te inkara Cold War avor to pathenga chuti hunlai chuan an sipai te thana man ruwa anin chu sakpi alama tunge vanlama khian thune ina nei masa zo kang ti te hial pon anin ela chuin elna chuan America chuan aril ru zong zong thla mishing thon lu lama ada a chuti mek lai kara chuan Russia chuan America ai masain Venus planet arap masa zok ni tumin rilru apethung kumsang hazakwa somruk pakhat alo thlen meu chuan Soviet Union chu vana in elna hian America laka ama shoi hle to boka ani hian satellite masaber Sputnik anlo kap chuak to ani chumi hnuwa Yuri Gagarin chu space mission thon chu masak ber ni turin an thlo chu tir vele boka Luna 2 space probe po tha thon masaber tul no ni bok Venus planet hi ni nai ber tu dot chia planet pani na niya Kovel nai ber planet ani bok Kovel atanga alhat song hi kilometer makta doi somthum pariat aniya ale lama Kovel atanga Marsa alhat dan hi kilometer makta doi somnga pali ani thung ale lama Kovel atanga Mars lat zong hi kilometer makta doi somnga pali ani vele thung chuti ni chuan Venus planet thlen chu awal samjok don ti na ni chu chuti hunlai chuan mithiam te chuan Kovel le Venus hi anin tlukle ni hin anlo sheto shina alen zong le abial dan diameter te po ainang view ni nan tarlang chuwang chuan scientist chuan Kovel Pier art twins ti hin anlo ko hiang to ani mase antan har sat na pakhat awm ta Kovel atanga telescope chakdak man hian Mars melmang le achunga thil om mu chian thei view ani lain Venus lam ero enin engma mu chian thei ani lo thung achan chu he planet hi chum cha tak mai na khu tlat wang ani chuwang tak chuan he chum cha tak chunga hian Kovel engang nge in phum ang ti hriat tumin scientist te thinlunga hriat chak na na satak awm ta ni chumi hriat chak na chu ni tuna kan hunlaya Marsan chin hriat kan chak na ang chia hi chuti hunlai chuan Venus planet po hi mitam tak ti tuiber ane chen chuwang chuan Russia chuan thla te chu telescope poin a hmu theya mase Venus planet chunga thil om hriat lo te hi kan hmu chhuat tir thei ani chuan vaninelna space race a hian mi tu man min tluk thei to lowang tin ngai tu na han putane chuta chuan Kovel ang boka luipui te ngopui te nungcha ramsa te an hmu chuak lau ani phei chuan America in thla mishing thon a hlotlin ai ma in Kovel mi te hian Russia hmu chua hi an ngai hlu zok nge yang ti an ring bok ani he ngai tu na hi rilruwa vong reng chungin Russia chuan Venus planet pantur hian mission an ruam man ta a he mission ta na khol probe an siam chu Venera tiin a mingan vua ani
chuti hun lai chuan Russia hian van lam in el na until ti chin experiment engkim hi an thup tlat thina an hlo tin hnuah chau an puang zar thina ni tin Russia hian thil ti dan kalmang pakhat an nei boka mission pakhat atan hian khol pahnih ngot an siam lok thin a chan chu a pakhat zawk a hlo champal poin a pahnih hian hlo tlin na aron chan thei deuh be seina om thin wang ani kumsang hazakua somruk pakhat February ni som pahnih khan an khol masaber chu Venus planet lampan chuan an kap chuak ta a thileng kim akal tluang tura an ngai ni he misona an thil tumber chu Venus planet bulvela virtual orbita data riat zawna thilte khon khom kha ani leu bera antana chanchin lom tak chu khol pahnih te chu Venus planet atanga kilometer nuai khat vela hla atangin a virtual thei hlo maya mase chanchin lungchhiat thlak tak ero chu khol pahnih te hi system chu a fail ta vek maya khovel lama eng data ma aron thon zui thei talo ani chuti chung point Russia chuan beidon na thinlung apudu chuang lova khol dang pahnih Venera 3 le Venera 4 an siam le a chuti hun lai chu kumsang hazako somruk paruk ani to ani he huna hian Russia chuan khol lian zok le chak zok ari na po ton khat hial tling asiam chuak ta a he khol chunga hian manrua scientific instrument tam tak anda bel ta ni chung de chu barometer boruak nek nak zong te na gas analyzer thermometer le detachable capsule te antelani he misona an ruam mandan chuan parachute man ruam mangin Venus boruak cha tak chunga chuan muang changin an thlak thanga chumi pa chuan boruak in rin dan te alum le avo dan te le boruak norna pressure te chu an te donani atir phat chuan thileng kim chu akal tluang hle maya mase reilo te a har satna aron omle tatlat maya thole khata in biak na signal chu atop tatlat maya parachute chu thlera chu khol chu silai mulian pui mai cannonball ang main Venus planet chunga chuan atla cheta niin an ngai ta ni chuti chung point tlom hlen thak chu an tumbik lo kumsang hasko somruk pasari khan Venera 4 chu an kap chuak le ta tuntum ero chuan an mission chu a hlotling teu to hle thoni he khol hian tuang takin Venus planet chu awa thlenga boruak chung lunan landing capsule chu an thla ta a chumi hnuwa capsule chuan a parachute chu a hong ta a antenna mang chuan khovelama data aron thon chun zom ta char charani atira chuan boruak norna atmospheric pressure om chu khovel boruak nen ainang view maya chu 14 psi pound per square inches ani chu kan chevel boruakin kan taksa aron norna pressure za chi ania atlem em awangin kan hretchang chang chau ani nimasela Venus planet noilama atlak thak nu chuan boruak norna chu aron na tel tela chuta alumna temperature po asang tial bok anu deuh phei chuan helumna hi 200 degrees Celsius aya sanga a chhota a tuiso ang mai hian chu boruak chu asani tin boruak norna po kha 319 psi akai chhovele bok chu tuifin ria thuk tak chunga meter zania thuka ilu huna tuinek na nasa tak nen khan capsule tuna boruak nek na nen hian ainang chi tinani chu chumi hnuwa chuan thole khata landing capsule chu a thler rang ta vek mai ni Venera 4 lotlin na chanve atang hian Soviet media chuan Venus planet rap thlak zia chu an hre thei ta a chuda chuan boruak chu ato tina chahle tian hre chuak bok chumi hnuwa Soviet Union chuan Venera 5 le Venera 6 khol te chuan siam le a manrua te chu a hmaya thadeu anda bel boka mase a pian hmang design ero a hma ami tenen ainang deuh tho thung ani kumsang zuko somruk pasari khan Venus planet a hian he khol pahni te hi an kap chuak le ta a mase angai bok ang khan aron om le ta
boruak kilometer somni paruka sang athlenin amang thovin inbia pona chu top le tatlata hemison po hi an hlo cham chun som le ta ni ramdang sang ni se chuan voi tam tak an tlom nu hian an beidon san to nge inarin oma mase Russia tan ero tlom mai chu thil tlom thak ani tlat maya achan chu chuti hun lai chuan America chuan thla mishing an thon chho to wangania khovel pompuin America hlo thlin na chu an fak lui to bok ani chuwang tak chuan he van in elna hian ne na chanve an du ani chuan engti kongpuin Venus planet chunga hian an khol chu an tumtir thei tur an top mai ni mase hlo chamna tin reng atang khan inzirna an nei da zela thil thar ti bel chu an tumta a Russia scientist chuan thil pakhat an hre chiang ta em maya Venus planet boruak chunga an lu hian hun man tur an nei tlem hlea noilam an pan thlak bo le lumna asang zela chu chuan an parachute te ati chiani ti chuan landing capsule te chu Venus planet leilunga chuan an man ruwa zong te chu a chevek thin ani chuta noilam pan thlak zel rual hian boruak norna pressure po asang tial bok chuwang chuan noilam pan thei tur khol thar an design ta a parachute shuyetan chuan 200 degrees Celsius po a tuilo tur man ruwa an mang ta ni Venus planet leilung nai tak an thlen hnuah chuan parachute chu ain hong don zau ani hetiang hian khol chu Venus planet a chuan chak takin a tum thei don ani chumi pia lama he khol bang hi tuipui hnuailong submarine ang maya chale nget taka siamin Venus planet boruak norna hian ati chemai mai thei to don lo bok ani tuna chuan he khol hian 2610 psi hial boruak norna po atur thei to don bok kumsang hazakwa somsari December khan he khol hi Venus planet lama chuan an kap chuak ta a he khol hian Venus planet boruak avalu chuan an rom man lok ang thlap khan thileng kim akalta a thlina tak kara chuan noilam pan chuan an chuk thla thei ta ni chuk thla zelin 200 degrees Celsius lumna azuk thlen meu chuan ring chu akang tuita a parachute po chu aronin hong ta ni mission dang zong ai khan noilama a thleng thla thui ta zoka Venus planet a tumtur hian kilometer thum chawin a hlat to ani mase chuta chia chuan voile khata parachute chu a thler ta hlau maya khol chu speed chak tak dagar khata kilometer somruka chakin leilung panin atla thata a Venus planet leya chuan ain so ta ni chuti hunlai chuan Soviet scientist chu an beidong khop maya achan chu tun tum hi Venus planet an hnai ber tum hania nimasela an hlo cham le tak wangani nimasela kar tlem te aliam hnuwa thok le khata Venus planet atang chuan kholama signal andong ta hlol maya he khol hi leya thlak rual khan alet ling thoka mase engtini monitak achelo hlau ane antena ero achak lo khop maya chuti chungpo chuan khovelama signal chu aron thon sham the ne emin hu hian scientist ten Venus planet atanga data andon te an han thlik film nu chuan mak antida khop maya he planet hi sulfuric acid in asiam chum tur pai hian abo ne khop maya chu chum cha zong chu kilometer somni hian latling ane he chum hian planet pum hi a hual chuak veka Venus planet leilung atanga kilometer somli pariat le somruk in karvela sanga aim phumane den chu chum tur cha tak chevela chuan chum dang nong pai chu om le boka chu kilometer somni pathuma tanga somko thleng hiala zawin ain zambele bok hi kan khovel leilung atanga van kan han hlat dan vel nen ain za chi ni nan soya Venus planet hi chum hian atom hne hle ti na ni mithiam da chuan heta hian temperature chu 500 degrees Celsius hial atling ti an hre chuak boka helum na hian li thial po ati tui the ni mase chumi aya rap thak zok chu
boruak norna atmospheric pressure hi ania khovel boruak norna ain alet somko panhi ngotin asang jok bok ane chu tuifin riat muai thuk tak fit sang thuma thuka ilut ani chuan chumi norna nen chuan enang vel chi ane Venera 7 hian mini somni pago chung vel zet khovel lama data aron thon renga chumi hnuwa chuan areta ne scientist chu Venera 7 lotlina wang hian an phur thar khop maya ti chuan Soviet scientist chuan Venus planet zirchian bel chu an chak zual sau bok ane heta hian rei tak an khol adam kho chu theinan kholum zong le boruak norna pressure laka ahim dan tur chu ti dan turan shata chuwang chuan khol het le chak dak an siam angai ta ane Russia scientist and Venera 8 mission ta na khol an siam chu chu ama mi zong zong ai khan changkang zok boka he khol pon lam banga manatan hian steel cha tak mai an manga chu chuan boruak norna rap thak tak chu ator theidon bok ane khol chunga man ruwa instrument ta chu boruak lum tak laka ahim nan achung lama hian titanium mangin an thuam le vek boka chumi pialama achunga leilung va fia torin gamma spectrometer le mu theina ti chaknan light sensor an vuatel vek bok hemisona hian scientist chuan an du reng wangin chhun lai takin Venus planet a hian khol hi an thon chowa achan chu chhuna hian Venus kalkong a hian eng chu chiangza chiak nge omti an shedu wangani chhum cha ta kara po leilunga chuan thil mu theina khop enga omti an hrechuak ta bokani Venera 8 kha Venus planet leya khan darkar khat velzet anung mana churi hun chung chuan technology ala sang lova chuwang tak chuan khatiang lumna le boruak norna rap thak takara darkar khat chuang zet khatia an mang thei kha thil ro pui takania tin chumai chulan lovin data thadak tak aron thon thei kha thilmak tak ani bok tuna chuan Soviet mi te chuan Venus planet thlendan tur thuruk chu an thiam bel hne to khop maya mase khovel pumpui hian Venus planet mel mang hi enge ani tak tak ti chu an shelo thung khawang tak khan Venus planet thalak ron la turin Russia scientist chuan khol thar dang an design ta chu Venera 9 ani Venera 9 landing capsule melmang design chu an thak dang lam hne hle bok boruak cha dak chunga atlak thak laya chaklu tuk tur ti hniam nan parachute aya tha nilhiap ang dewa siam air brake an mantir ta zokani ari na po kilogram sanga zet atlinga tin alander thalak view chu 360 degree angle thak ani le boka camera pani an vu bok mase landing avatum lai takhan arsana pakhat aum datlat maya atum hnu khan camera pakhat zok chu ain hong thei datlat lo maya atla cheta zokani camera pakhat zok chau chu ain hong thei da shama ti chuan kumsang hazakua somsari panga October ni somni pani khan Venera 9 chuan camera lens pakhat chau mang chuan Venus thalak masaber thalak dum le var black and white chu khovel lama aron thon ta lol mai ani hi thil thleng chanchin chinchhe tlak tak mai ania he thalak atang hian khovel mi te chuan Venus planet a hian lungte tak te a chau tin hu chuka kan khovelang hian thingkung le tui engma lo thunga lung hlang lak ani tian shatani mission totlea te chuan camera te chu an upgrade zela he mi hnulama an mission te chu a hlotling deuh vek to ani Russia Venera 13 le 14 mission te phei chu an mission hlotling ber le ropui ber ani ta hialani he khol probe thara te hian camera chau aum to lova drill machine leilung verna khol te po anda to boka ti chuan Venera 14 na hian khol chunga microphone an han ti nun chia chuan thomak le danglam tak mai an sheta bok ani kumsang hazakwa somriat pani khan Venera 13 chuan avoi khat na tan Venus planet thalak rong
color picture chu khovela aron thona he thalak rong atang hian van chu selthum rong ani ti le leilung chu abuang lampang rong deuh ani tian thatani America chuan Russia in Venus planet anzir chen na hi lo chamna le mantlak lo angin lo soima se he Russia thilti awang hian buin thleng hian Venus planet chu engtiang taka lum le sang e ti chu kan hriat thei pha ta ni chuda chuan khovel borok ain anorna asang zoka ale sumko pani zetin asang zok ti kan shaboka wana chuan sulfuric acid chum a chuan aum cheu tin hriat pha boka acid ruwa asor tir thin bok tin thlipuyang main thom rap thlak takin thli atle reng boka he planeta hian chiu vut le leilung pa ngai omlova lung hlir aum ti an shabok ani Mars planeta hian batum ve ta la in thil nge amu chua irin vele comment section ma milo shetir ve to nia ole kha kha tun chuma Venus planeta Russian scientist and thil sang sang an mu chua kan tar lan thei ve chu ni ye